Le Pathian thu thianghlim ngaihthlakna nei ang u. Zawlnei Isaia lehkhabu bung khat chang 18 atang hian chhiar ang. Lalpa chuan hawh teh u i ngaihtuah tlang teh ang u. In sual te chu sen lar angin awm tawh mah sela, vur angin a var ang. Sen duk angin sen tawh mah sela, beram hmul angin a awm ang. Tih nuam tak leh thuawih taka in awm chuan in rama thil tha hi in ei ang a. Nimahsela in duh lova in hel chuan khandaiin a ei zo vang che u, a ti a. Lalpa ka chuan chu chu a sawi tawh a ni. Chronicles pahnihna bung sarih chang sawmpathumah helai hi Kohhran ho Pathian thu a ni bik hliah hliah hian a hriat a, a neitu pawh kan ni e, heti lai thu hi a lar hle mai, han chhiar lan tel kan duh a ni. Van te ka khar a, ruah te a sur lo emaw, khau khuap te ka tir a, ram te a tihchhiat emaw, Ka mite zinga hri ka lentir emaw pawhin ka hmingpu ka mite chuan inngaitlawma an tawngtai a, mi zawna an awmdan sualte an hawisan chuan van atangin ka lo ngaithla ang a, an sualte ka ngaidam ang a, an ram chu ka tidam leh ang. Pathianin a thu thianghlim kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Thlarau lam hla te in kan han in pawl ho dawn thin a, Pathian ram hi thu chauh hian kan duh em aw ka ti a. Pathian ram chu thu a awm lova thil tih theihna a awm tih ziak a nia. A awmzia takah chuan thil tih ah a awm A tihna tluk a ni. Rorelna lamah te hian kan sawi nasa thei hle mai a, a rel pha chin te pawh hi vawiinah hian hei kan Assembly Resolution 2024 mi number pakuana kha tawite um zui hmasak ka duh a ni. Rorelna tlangah hian thil hi chu kan pass mai zel a. Amaherawh chu a tihhlawhtlinna tak tak hi tu tih atan emaw hian kan dah deuh em ka ti. A reltu lam te hi indah tha mai lo hian hma kan hruai ngam a hun tawh a ni. Kan rorelna ah hian mahni kan din hmasak a ngai hle in kan hria a. Jakob-a lehkha thawn lam kan chhiar chuan A thusawi a tisual ngai lo chu mi puitling a ni tih hi kan hmu a ni. Heti laia a thusawi a tisual ngai lo a tih hi thusawi sual ngai lo a tihna a ni lo. Mipui hmaah mi an ding a, sual miah lovin, sawi sual miah lovin thu a sawi a, chu chu a sawina a ni lo va. A thusawi a tisual ngai lo a tih chu mahni thusawi a ding thin, mahni thusawi, mahni thuvuak thlak ngei a ding thin, mahni thusawi a ding nghet ti hlawhtling thin hi mi puitling a ni a tihna a ni. Chuti a nih chuan rorelna dawhkan kan kil a, kan thu leh hla zawng zawng te pawh hi kan thu vuak thlak vek a ni a, mahni thusawi a ding, thusawi ti dik kan nih hi puitling nihna a ni. Chuti a nih loh chuan kan la puitling lo hle tihna a ni a. 2024 Assembly Resolution Number pakuana chuan Zuk leh hmuam nghei chungchang a rel a ni. AEC kutah a dah a, AEC chuan OB ten hma lo la mai rawh se tiin OB te kutah an dah chhawng leh a. OB te chuan a kaihhruaina an rawn zam ta a, chutah chuan Kohhran mi rawih zawng zawng te leh upa zawng zawng ten zuk leh hmuam bansan tura beisei kan ni. Vawiinah hian thil tam tak ka ngaihtuah a, hemi chungchang thuah hian Pathian thu nen pawh hian a hran a dah chi a ni lovang, tu tawngkam takin emaw patla khata khai chi a ni ang. Engvang nge kan tih chuan Kolosa Kohhran ho chu tum khat chu an buai em em mai a, chuta an buai em em na chu taksa hi engmah a ni lo, taksa te hi chu ngaihnep tur a ni engmah a ni lo, taksa thil tih hi tih hi an inzirtir nasa niin a lang a ni. Thi nupia lam rama thlarau chhandamna kawngah chuan an chiang khat a ni mai thei. Vawiinah hian nang leh kei pawh hi kan hun hmasa lam han thlir ta ila. Pathian ram hi thlarau chauh a ni lova, kan taksa ngeia luah tura inzirtir thin kan ni. Vawiinniah pawh hian a la ding reng a chu chu. Pathian ram hi vanah chauh ni lovin khawvelah hian din chhuah tir hi Pathian thil tum a ni. Hallelujah! Chu Pathian ram chu kan hnenah a din theihna tur atanah chuan sawtah sawn a hranin a ding dawn a ni lova, nang leh keia nunah hian Pathian ram lo thleng rawh se. Chuti a nih chuan, kan nunah Pathian ram lo thleng tur a nih chuan Pathian ram thil ni lo hi a tam hle mai ti rawh u. Taksa thil tih chu engmah a ni lo tiin taksa thil tih an ngai nep a. Paul-a'n engtin nge chu mite hnenah chuan a va sawi kan tih chuan, chutiang mite chuan lu Krista An zawm tawh lo a ni, a ti a ni. A hlauhawm hle mai. Taksa lam hi ngaih pawimawh loh ngawt chi a ni bik lo. Chuvangin taksa a kan thil tih duh zawng te, kan taksa ngeah hian Pathian rama thlen a tul avangin enge kan chak a, enge kan duh thin? Kan taksa ngeiah Pathian ram a lo thlen a tul si chuan vawine hian kan taksa ah hian Pathian ram thil ni lo kan chin tha lo hi a tam hle a ni ti ro a, heng te hi chu a an ti deuh thin. Hmanah a hming chu ka sawi lo anga kan tirhkoh pension pakhat hianin a Ngawi rawh u, heng te hi chu Pathian in kan nia, in chu ur un a ngai. Ur deuh hlek loh chuan in hian tlo thei lo va lawm a tia. Kan ES hian a chhun deuhin ka hria. Helam han tih hi chuan a tang na thei hle mai a, a rel atang pawh hianin a har deuh viau zel a ni. Amaherawh chu thil hi ngaihtuah chiang teh ang u. Krista taksa hi a lem a mi? Zawhna a ni. Krista taksa kohhran hi a lem em mi? A tak tak a nih chuan a zawmpui peng te kan ni a, Krista taksa peng kan ni a, Krista taksa hian Mei a zu ka rem lo hrim hrim. Sahdah hmuam a rem lo. Heng thil bawlhhlawh taksa zawnah pawh hian Krista taksa peng kan ni, Krista taksa kan ni tih hi a lem chauh ni lovin a taka pawmtu leh ringtu kan ni tak meuh a nih chuan Krista taksa chu deuh tur kan ni a. Bansan tur thil hi a tam duh hle awm e. Rorelna sang ber Assembly meuh an pal tlang a, Krista taksa rorelna dawhkan sang berah rel thluk a ni. Kei a zahawm ka ti ngawih ngawih. A reltu lamte hian Kohhran kan ngaihdan atanga teh phei chu Kohhran hi a taksa kan tih rual hian engah teh vak hian kan ngai lo a ni lo maw tih te hi ka ngaihtuah a ni. Vawiinah hian ngun takin ngaihtuah chiang ang tih hi Korin lehkha thawnah kan hmu a ni. Chutia nih chuan Krista taksa a peng kan ni a, Krista nihna zawng zawng changtu, ṭawmtu tur kan ni. Krista nihna tel lo thil lam hi chu leilung khawvelah awm mah ila, Lalpa avanga kalsan a, ama taksa hi ama anpui a thang lian a famkim tur a nih avangin chu Krista taksa than lenna kawngah chuan heng kan thil chin tha lo thil tam tak pawh hi amah ang tak tak tura thang lian tur kan nih chuan kan bansan zel a pawimawh a ni. Taksa ngei ram luah sawi nasa ber ber kha kan nia. Mahse taksa a ram luah kan sawi hi hun lo la thleng tur atana chauh kan dah lutuk niin ka hria. Hun inthiam a chang anga kan lo sawi thin dan tlangpui. Hun inthiam a chang anga Zentel te khawngaihna ni hi a kin anga Israel la awm chhun te chu a lam hawi puk a. Chutia rama lut deuh puk mai tur vai kai hi kan rawt deuh niin ka hria. Lal Isuan engtin nge a sawi? Pathian ram chu inzingah, inkiangah a ti a ni lawm ni? Vawiin hian kan hnenah awm reng a, lut mai tur kan ni a. Thlarau a awm ila, Lalpa zawmpui peng kan ni ang hian Lalpa a awm ila, Pathian ram thil ni lo thil kan chin thin te tam tak hi kalsan ila Pathian ramah ding zel thei kan ni reng a ni. Chuvangin thlarau lam thil te kan duh a pawimawh bawk in ka hria. Ka hlapui kan rem dawn emaw ka ti a nia, helam hi kan hawi thin a, kan phutna deuh a. Enge tawng sangkhata hmaah tih te pawh hi kan chhiar thin alawm mawle ti rawh u. Puithiam rual te chu tawng sangkhata hmaah mipui te nen an inkar kha a ni tur a nia, an dai hmasa tur a nia. Mi entawn tur atana kan insiam hmasak theih hma hi chuan hmasawn a har deuh mai thei. Thlarau lam thil hi kan duh tak zet a nih chuan thu chauh ni lovin a tak zel a pawimawh a. Zanin lamah te pawh kan zaikhawm leng a, heng te hi thlarau lam beiseina vek a nia. Kan duh tak tak leh duh tak tak loh hi chu a tak ram atang zel hian kei patla ka lo khai a. Thu chauh hian kan duh deuh em kan ti deuh a nih chu. Chuvangin thlarau lam thil duh tak takna lamah te hian thang harh ila pawimawh hle mai le. A thu hma chauh a la ni a, khai a va buaithlak dawn em ve aw. I ka inbuatsaihna nen ka hun a chep lutuk a, a sawi hmasak ber tur pawh ka thiam mang tawh ka rilru a hmanhlawh tawh bawk sia. Thil pakhat chiah hei hi pawimawh ka ti a, ka sawi anga duh tawk dawn mai teng ka tawp theih chuan Pathian thu thu ni se la. Thupui lian ber atana ka rawn dah a hnuai lama mi thupui te kan dah ho hi chu sawi lo pawhin a awm theih nawk nawk mai awm mange ka tia, a pui deuh bera ka dah hi pawimawh ka ti em mai. Kan sawi ang e. Password thil tih theihna. I rangva mualah khan Pathian password tih hi ka sawi a. Thenkhatin i thupui chu a rau lo em mai a an ti a. Mahse, veng pakhata upa thupui dah ai chuan a rau deuhin ka hria. Khaw pakhata upa pakhat pawh kha thupui an dah pui khawp a, Awiah si tih kha thupui a nia, engtin tak rawn sawi ang maw kan ti a, a rawn sawi rawn sawi awm ve viau tho mai a. A hun chan leh hunah tun tum chu eng tak rawn sawi ang maw tia kan chan kan chan laiin tun tum chu Chingpirinu hram i hlau lo mi ti a niang a ti a. Thupui a dah pui thei khawp mai hun lai zelah chuan chung ai chuan a la Pathian thu deuh vang a ka ti a. Lei Saia lehkhabu kan chhiar takah khan Thuawi tak leh tih nuam taka in awm chuan in rama thil tha te hi in ei ang, a ti. Pathian thu reng reng hi kei ka chhiar ka chhiar a, bung tin maiah hian pass uat a pass uat a pawimawh lai hi ka hmuh belh zel a ni. Password thi a pawimawh teh mai a nia aw, in phone kha password a lock deuh vek in nih ka ring. Password tel lo chuan i phone kha tumahin an en mai mai thei lo. I phone i en duh chuan password in ti dik anga i phone ah chuan i lut anga. Apps ah emaw eng engah emaw khan i duh duhnah khan i lut tawh mai dawn a ni. Mahse, i phone a lut tur chuan i inhawn theih nan khan password kha tih dik a ngai tlat mai a ni. Thuawi tak leh tih nuam tak a inawm chuan in rama thil tha in ei ang a ti a. Heta password a rawn dah pawh hi thuawi tak leh tih nuam tak a awm hi a password chu a ni. Thil reng reng hi a pass uata a dik loh chuan a fel thei reng reng lo va. Pathian a pass uatah hian min a tih dik tawh chuan i nun hian nun thil ti thei a lo nei ang a, i nunin a dawn tur ang te, i nun a lo thleng tur thil tam tak hi a tam em em a ni. Pathian pawh hian ama mitei min duhsak a, khawngaihna leh lainatna tinrengin min enkawl a, kan chan thatna tur te, kan van neihna tur te, a hnen ata malsawmna kan dawnna tur te hi tam tak a awm a ni. Kan Bible-ah hian thupekah hian thutiam nei chi hi Sangsarih chuang a awm a ni an ti a ni. Thutiam nei hi chu chutianga in awm chuan chutiang chu in chungah lo thleng ang tih ang chi hi a nia. Chuvangin thupek chunga thutiam nei a tam em em a, mahse chung kan chunga lo thleng tur te Lalpa That ve na tur te Lalpa hnen ata kan ah chuan chu thutiam password a chu tih dik a lo ngai thin a ni. Chu chu min a tih dik loh chuan Pathian thu ah hian tlan hle mah ila awmze nei lo ang hian a awm thei a ni. Lalpa mite hi khawvelah pawh hian rethei em em reng tura a siam kan ni bik lo va. Bible han en ila, Lalpa ṭihtute ni hlawhna pawh hi hmun tam takah kan hmu a. Retheihna lam zar awm mah sela, malsawm dawnna lam zar pawh hi a awm ve bawk a ni. Mahse, chutiang Lalpa Ta leh malsawm kan dawnna tur atanah pawh hian a password-ah min a tih dik loh chuan an dawn tur ang, in dawn tur ang hi in dawng thei lo thin a ni. Chuvangin Lalpa hnen ata kan dawn tur ang kan dawn theih nan hian a password-ah khan a dik a ngai tlat mai ni. Tichuan kan rama thil tha kan ei theihna tur pawh thuawi tak leh tih nuam taka awm a nia. Lalpa thu ang zel a awm hi kan rama thil tha kan eina tur a ni mai. Mahse mi Lalpa thu ang zela awm duh lova Lalpa laka hel chuan khandaina ei zo dawn. Chu chu Pathian thu a nia. Thuawi tak leh tih nuam taka in awm chuan a ni. In rama thil tha in ei ang. Le ka cham rei lutuk chuan. Tha dawn lo. A pahnih lehna ah chuan kha kan chhiar takah khan ka hmingpu ka mite chuan in ngaitlawm a, an tawngtai a, min zawn a, an awmdan sual te an hawisan chuan chuan a ni leh a ni. Van atangin ka lo ngaithla ang a. An sual te ka ngaidam ang a, an ram chu ka tidam leh ang, Lalpan a ti a nih chu. Ram damna tur password a ni. Vawiinah hian thu mai chuan ram veitu kan tam hle mai. Zoramah hian thu mai chuan ram veitu kan tam a, a sawina tlangah chuan nang leh kei pawh hi kan ni vek mai thei a ni. Heti khawp hian kan ram a dam lo va, kan ram han nat zia hi na tak a ni, sawi tur a tam hle mai. Heti em em mai a ruihhlo an hluar te, a va han rapthlak tak em, chhungkua nu leh pa tam tak an tap a. February thla tir lamah Serchhip-ah phei chuan DC-in Kohhran tin te min rawn ko khawm a, DC kan nei fel khawp a, helamah hian thahnem an ngai khawp a, ruihhlo ngai te kem kan siam dawn a ni. Chungte chu kan rel rup rup mai ni. Kan ram hi a dam lo hle mai a, rorelna tlang, Khawvel kalphung atanga rorelna fawng vuantute atang pawhin thil hi han ti thin mah sela, kan ram hi a dam lo mang e ti rawh u. Hetianga ram dam lo a damna tur atana tu kutah nge Lalpan a nghah tih hi a zawhnaah a chhanna atanah chuan a hmingpute hnenah tih hi kan chhanna tur a nih vek ka ring a ni. Vawiinah hian ram damna tur atana mawhphurhna la ngam te kan ni a, mahse kan ram hi a lo dam leh theihna tur atanah chuan inngaitlawm a kan tawngtai a, Lalpa kan zawn a, kan awmdan tha lo leh sual tinreng hi kan sim hunah kan ram hi Lalpan a ti dam leh dawn a ni. Hallelujah! Ram damna tur thu te pawh hi au au mah ila a pass uat a awm a ni. A pass uatah khan a dik loh chuan engmah hi a fel thei lo. Chuvangin chu a pass uatah chuan a pawimawh hle a ni. Lehkhatah khan kan duh tawk leh anga malsawm dawnna pass uat tih Kan sawi leh lawk teh ang. Hei finance lam ka campaign a ni lo ania aw. Finance campaign emaw min lo ti palh ange Pathian thu a nihna angin ka sawi a ni. In tan Lalpa tana pek hi password pawimawh tak a ni. Engtin nge kan Bible-ah kan hmuh kha? Luka bungruk chang 38-ah engtin nge sawi? Pe rawh u, a tawp lo, tichuan pekin in awm ang. Hallelujah! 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 Pe rawh u, tichuan pekin in awm ang. Helai thu hi muangchanga sawi pawh a rem lovin ka hria. Pe rawh u tihah hian tawp lo ila, pe rawh u tichuan pekin in awm ang tih hian sawi zawm ta ila, a inzawm bawk a, a dik a ni. Malsawm dawn te hi kan chak hle si a. Khawvelah hian kan thil tih kawng tinrengah hian hmui ngil ila, tluang hle ila kan duh a. Mahse, chutianga Pathian hnen ata malsawm dawnna kan chunga a lo thlen theih nan Pathian malsawmna kan dawn theihna atanah chuan password a awm tlat a ni. Lalpa tana pek chu password pawimawh tak mai a nia. Pe rawh u tia a tawp lova a petute hnenah chuan pekin in awm ang a ti a nih chu. Lalpa tana ui miah lo, kut sum miah a lova pe thin te hi Lalpan a rul leh thin a ni. Heng thil pek hmanga Pathian khi lo kar che ta hi sawi tur tam tak awm vawiinah hian ka sawi vek seng lo, mimal khawvel huapah pawh sawi tur ka ngah lutuk mahse kan sawi seng lo. Chuvangin Pathian hnena pek hi password pawimawh tak a ni a, he thu hi lo hawn ve ta che. Thil reng reng hi sawi tak ang khan password-ah a dik loh chuan thil hi a fel thei lo a ni. Kan thianpain a zin report a pe a, tum khat chu ram changkangah kan zuk zin a, hotel-ah kan thleng dawn a, tah chuan kan thlenna tur hotel kha kawngka hi a lo inkhar tlat mai a, a luh ngaihna hi kan hre reng reng lo mai a. An kalna kan hmu si lo, kan han pawt thin a, tala awm bawk si lo va, inhawng thei bawk si lo va, tih ngaihna reng reng kan hre si lo va, tah chuanin kan awm reng lai chuan a neitupa lo kal a, a number hi an rawn hmet a, an rawn hmet zat zat a number hi, tichuan kawngkhar kha a lo inhawng ta mai a tih chu, kawngkhar te pawh kha pa suatin an kalh thlap a nih chu. Kha inah khan an luh theih nan a password kha a pawimawh tlat mai ni. Vawiinah hian Lalpa mite hi leilungah rah kan chhuah a, Lalpa malsawmna dawnga leilung khawvelah hian kan din chhuah theihna tur atana Pathian hnehna ta malsawmna ta tawng bua a, kan chungah i chungah a lo thlen ngei theihna tur chuan Pathian password hi lo ti dik ve chhin ta che. Pathian thu hi a do ve lo ania, kan Pathian chu a thutiamah a ding lo ve ngai lo. Mihringte chuan thutiam kan nei a, mahse kan thutiamah hian kan din loh chang a tam em em a. Kan Pathian erawh chu thutiam a neih reng reng hi a thutiamah a ding lo ve ngai lo. Keini chu kan fate hnena thutiam kan neih pawh tih leh loh ching kan nia. Bawihte, chutiang chu i tih chuan chung chu ka tihsak dawn che nia kan tih pawh a tih leh loh ching kan nia. Kan Pathian chu ni ve lo. Ti rawh u, tichuan chu chu ka tihsak dawn cheu nia tih thutiam awm reng hi tih dik ngai a lo ni thin a ni. Chuvangin kan ram hian a mamawh tak ber a lang chu Pathian thu hi sawi kawngah te, hriatna tlangah te kan ram hi a lawn sang hle tawh a. Thusawi ngaihnawm pui pui leh tha tak tak hi ngaihthlak tur hi a tam em em mai a kan phone ah te pawh hian. Amaherawh chu vawiin atana kan mamawh tak em em chu kan sawi kan hrilh thin Pathian thu awm reng hi a taka tih dik a ni. Hallelujah! Chutianga Pathian thu tih dik a awmna hmunah chuan Pathianin a lo tiam ang te hi a ti diktu hnenah chuan a lo thleng thin a ni. Chuvangin pe rawh u, tichuan pekin in awm ang a tia. Pek, Pathian hnena ta pek kan duh hi chuan pek mai tur a ni. Chu chu malsawmna hnar pawimawh tak a ni. Thufing bung thum changkua ah chuan I sumin Lalpa chawi mawi la a tawp lo. I thil neih lo pung hmasa ber zawng zawng nen a la tawp lo tichuan a ti leh ta. I buin chu a lo khat liam ang a, i sawrkhur uaiin tharin a luang liam ang a ti. Hallelujah! Lalpa tana ui lova pe a, mahni sum leh pai mahni tangka ip Mahni fairel bel lam hawi zawnga mahni lam chan huama sum leh pai kan neih te leh a kan neih thil tinreng kan thil neih pung hmasa zawng zawng te nena Lalpa pe thin te hnenah chuan i buin a lo khat liam ang a, i sawrkhur uaiin tharin a luang liam ang a ti a nih chu. A va han pawimawh em? Pek zela kha kan dawn letna tur password chu a nia, chu chu Pathian thu a ni. Pathian thu atang lo chuanin neih te har nia, dawn a har a nia. Keini ho hi Pathian thu atanga engkim chan tum kan ni. Ram luahna a ni emaw, Pathian ram thil reng reng hi Pathian thu atanga beisei vek kan ni a. Lei lamah leilungah kan dawn tur leh kan chan tur thil reng reng pawh hi Pathian thu hi rap dik ila, Pathian thu hi ti dik ila, chuti chuan kan chan ve tur te hi kan chang dawn a ni. Hallelujah! Chuvangin kan buin te lo phai lova a lo khah a, kan sawrkhur te pawi uaiin thar a lo luan liam theihna tur chuan kan sum leh paia Lalpa kan chawimawi phal, kan sum leh pai te hi kan ui loh a pawimawh a ni. A chang a lar hle mai a, Malakia bungthum chang sawm ah pawh hian thu a rawn intiam a ni. Hei pawh hi thutiam a nia, a thutiam ah ding thin ka tih kha. Kan Pathian chuan thutiam a sut ve ngai lo, a thutiam ti diktute hnenah chuan a tih tur a ti ve ngei ngei a ni. Sawma pakhat leh thil pekah chung zawng zawngah Lalpa tana an pek lohna rah chu nasa takin ei raltu a lo thleng a. Hausa kan tum ve dan chu an tanah retheihna a lo chang ta a ni. An biak ber Lalpa an theihnghilh a, heti hun lai Israel-te chanchin pawh hi a chhe hle a niang. An ka in Lalpa an chawimawi a, mahse an thinlung lamin an hlat a, a takin Lalpa thu an pawisa lo va, mahse dan anga halral thil hlan leh thil tih kawngah chuan an lo kal thin te pawh a niang. Chutianga an nun dal tak maia a kal lai chuan Lalpa hnen atanga an dawn zawng zawng chu A haw atanga sawma pakhat Lalpa tana pek tur an pek thin loh avangin an duham a, an tan an haw va, an neihna tur emaw an tih kha an re theih phah tlat mai ni. Lalpa mite hi chu kan danglam tlat. Ringlo mite nena thleng ve loh hi Lalpa mite kan nia, Lalpa i a thik thu a chhe tlat thin. Lalpa thu leh Lalpa duh dan anga kal loh chuan Lalpa hi a thik thu a chhe tlat mai a, Israel-te chungah pawh an tih tur pek kawngah an tih loh avangin Pathian a thik thu a chhe ta a, tah chuan ei ral tu an tir tak tak mai a, an hauhsakna tur khang an pek loh khan sum an ngah zawk dawn emaw an tih kha. Lehlamah khang an sum leh pai hman ralna tur thil kawng kha a rawn awm ta a, harsatna leh eng eng emaw natna te pawh a niang. Tikhan an sum chu theh thang ral a ngai zel a, an neih tur ang an nei thei chuang lo a ni. Chu veleh chuan Malakia hmangin Pathianin an hnenah sawi ta a, Israel ram pumpui hi a an sia loh in ni a ti tawp mai ni. Heng te hi min pe rawh u, han ti teh u, van tukverh khi ka hawn sak dawn cheu nge dawn lo che u, a ti mai lo. Malsawmna dawn sen lo a ti a ni. A tam awm hle mai. Lalpa tana pek ve an tih dik chuan malsawmna dawn sen lo ka vur dawn cheu nge dawn lo che u, Lalpan a ti tlat a ni. Chuvangin malsawm dawn kan duh a, Pathian hnen ata chan let kan duh a nih chuan a password ah a pawimawh fo a ni. A password a dik zel a ngai. Chumi chungchangah chuan a tawp ber atan kan sawi duh chu Thufing bung 19 chang 70 ah chuan Mi rethei khawngaihtu chuan Lalpa a puk tir a ni. Lalpan a rul leh ang a ti chu rulh leh tur a ni. Mi rethei khawngaihtu chuan Lalpa a puk tir a ni. Thuthlung thar lamah khawngaih hmangaih tih Isuan a rawn sawi fiahna ah chuan, Unau ka hmangaih tih sela, ka khawngaih tih sela, tlachhamin awm sela, ei tur pe si lo sela tan enge sawt ang a tia. Chuvangin heta khawngaih a tih pawh hi an chunga thil pek a huam tel awm e. Mi rethei khawngaihtu chuan. Lalpa a puk tir a ni. Lalpan a rul leh ang, a ti. Tin, thufing bung 28 chang 27 ah chuan, Mi rethei thil pek petu chuan a tlachham ngai lo vang. Maimit chhin santu chuan an chhia nasa tak a dawng ang, a ti. A hlauhawm hle mai. Lalpa mite mi rethei pek ve kawngah pawh harh a pawimawh malsawmna hnar a ni. Lalpan a rul leh ang a ti tlat alawm. Hei hi Pathian thu a ni. Dawt a ni lo, Pathian thu a nia. Lalpan min rul leh dawn tihna a ni. Bible translate thenkhatah phei chuan mi rethei tanpui la i tla chham ngai lovang tiin an dah a ni. A va han pawimawh em? Lalpa tana pek kawngah mi rethei hnenah a ni emaw, Lalpa tan a ni emaw, rawngbawlna atana hrim hrim a ni emaw, a taksa siam puitlinna kawng atana a ni emaw, Lalpa tana pek kawngah i kut i sum lova, Ui lo a phal taka i pek thin chuan i tlachham ngai lo vang. Hallelujah! Pathian thu a ni tlat mai. Hosakna thuruk te pawh ni hial awm mang e tiro. Account ah kan pawisa te hi kan dah tha tam em em a. Bible in min zirtir dan chuan mi rethei pek te hi chung lam account a dah thatna a lo ni tih te hi min zirtir tel reng zu nia mawle. Chuvangin mi harsa zawk te tana luan chhuah kawngah te kan thang harh a pawimawh hle mai. Pakhat chiah sawi lengah rei ta hle mai a, sawi kha inbuatsaih tam ve siah hriat tir atangin kan lo ti ve a. Inchhuang lam ni lovin ka ṭhing ṭhit nan te hian ka khup a ngawt vek a nia aw. Chuti khawp chuan kan inbuatsaih ve se han sawi loh chu a ni thei chiah in ka hre bik si lo va. Bei ve nasa hle mai a, a ziak lam atanga han chhinchhiah theih chin chinah pawh an ti ve a, pu thar te te angin. Ka inbuatsaihna zawng zawng erawh ka sawi zo dawn lo hle mai, pakhat chiah sawi leh kan duh a. Thupui lian ber hnuaia ka dah pakhat ka sawi dawn ni. Chaw tha leh hrisel kan mamawh hle in ka hria kohhran ho te hi chaw tha leh hrisel. Hei hi thlarau lam chaw bik a ni a. Chanchin tha Mathaia ziak bung 12 chang 36 ah chuan a pawimawh teh a nia aw he thu hi. Miten thu lawi lo an sawi apiang chu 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 rorel nia an sawi fiah a la tul ang, a ti a. Ti hian a sawi zawm a, I thu chuan thiam a chantir ang che a, i thu vek chuan thiam loh a chantir ang che, a ti. Hei hi a awmzia chu van thleng tura keimahni lama kan duh kan thlanna lam ni lovin, vawiin ni atana kan ka atanga thuchhuak, Kan zirtir, kan sawi thin hi a pawimawh khawp mai. Hei anchhia inlawh mai mai te pawh hi Mizo te a kan pi leh pu te atang pawh khan mahni chungah a let leh thin an tih hial kha. Kan ka atanga thu chhuak hi a lo serious khawp mai. Pathian thu pawh hianin a la serious a ni. I thu chuan thiam a chantir ang che a, i thu vek chuan thiam loh a chantir ang che, a ti tlat mai a. Vawinia kan sawi Pathian thu, vawiinnia i sawi thin Pathian thu kha a dik lo a nih vaih chuan rorelna nia i sawi fiah a ngai dawn tihna a ni. Chu chu a sawi tum chu a ni a. A, ka ngaihdan chuan han tih ang chi te, a tu sawi emaw hriat vanga han sawi ve ngawt ang chi te pawh hi a lo hlauhawm hmel hle mai ka tia Pathian thu hi. Lo tawng sawi deuh pawp pawp mai chi hi a ni dawn lo a ang khawp mai. Jakob-a lehkhathawn bung thum chang khatah chuan ti hian kan hmu leh a, In zinga mi tam tak hi zirtirtu-ah te lo awm suh u. Zirtirtu in rorelna nasa leh zual kan tawk ang, a ti a ni. Zirtirtute a pawimawh hle mai. Vawiina chaw ka sawi hi Pathian thutak chaw a nia. Taksa lamah pawh hian chaw kan mamawh a. Ah, Pu Tharte khan hrisel min ti riau a, keite chu hrisel lo thei ka ni hleinem. Kum riat chhung vel hi ka inthlah dah lo hrim hrim mai ni hrisel tur hian. Kum riat chhung vel hi ka dam lo a nih loh chuan zinga ka thawh loh hi ka la hre miah lo a ni. Zing dar nga velah hi chuan ka tho ngei ngei tlangpui a, ka men rei pawh hian ka thawh hun a thlen hi chuan ka tho tho mai a, mut ka kham lo ve deuh a ni mai a. A chang chuan ka chhun hman a, ka ni hman te chu ka mut fuh loh ve deuh chang a awm, ka mut tlem lutuk chuan. Amaherawh chu ka thawh hunah hian ka thawh ngei ngei a ngai a. Tin, vawiinah hian thil pakhat han zeh lawk kan duh a, mithiamte chuanin thil chin thin leh thil tih reng reng hi ni 21 chhung hi miin a tih ngai a tih ngar ngar chuan a ching hlen thei an ti. Zing thawh te pawh hi ni 21 vel tuktin han ti chhin ula ngaia inneih ngeiin a rinawm a ni maw? Chutiang chu nia, tawngtai mi pawh nitin darkar a hun bi a thliah a ni emaw, a thliah lo emaw, Lalpa tana ni khatah eng hun emaw tal Lalpa pawl nana hun a hman a, chutianga ni 21 chhung nitin hun a hman chuan a nunphung pangai ang hian a kalpui thei a ni. Hei ruihhlo simna kawngah pawh hian an tia, ni 21 chhung kha Ti lo a mi a awm ngar ngar chuan a ti lo hlen thei an ti a, mithiamte ziak hi a awihawm khawp mai. Keite chu hrisel lo thei hi ka ni lo hrim hrim a, mahse Pu Tharte kha min chhuah mawl deuh hlekin ka hria. Tu kawngka maw va kik dut dut an rawn hawng a, lo kal leh daih a ti a. Zing thang thangah chuan khatiang em em kha ni bik lo ve a. Eng emaw chang te chuan ni ve bawk mahse an infiam chang te maw. An a zawng te chuan ti bik lo ve a, mi muttui lai te khatia han tih ngawt le. Chuvangin a pawimawh hle mai. Zirtirna kawngah chaw kan ei kan in hi kan puarpui zawng hi a tam hle a, puar mai theih hi chu a tam a ni kan chaw ei hi. Mahse kan puar mai theih chaw kan eiah pawh hian kan taksa tana tha chuang lo zu tam em em a mawle. A thente phei chu tui kan ti em em te pawh hi kan han ei a, a tui hle mai kan tih kan duh zawng tak te hi kan taksa ngeih loh zawng te zuk nia mawle. Mahse kan ei kan ei tho a tui kan ti a. Vawiinah hian chu chu kan sawi duhna chhan chu Pathian thutaka chaw kan ei hi kan thlarau lam nun ti hrisel thei. Lalpa rinna leh Pathian duhzawng a chhan lenna kawnga nitina kan nun kawng min khalh ngil thei. Chaw hrisel, kan thlarau lam nun tana kan hriselna tur Pathian thu hi a awmin ka hria. Heng Pathian thu hrisel hi kan mamawh hle in ka hria, chumi sawi chu a hrisel lo ve ka rawn tihna cheu a ni chuang lo a nia. Chaw tha, chaw hrisel. Vawiina kan dam chhung atan ngei pawh. Khawvelah miin Pathian thu hi a nun pum enkawltu leh kaihruaitu atana a hman chuan damreina te, kan sawi tak ang khan malsawmna te, Lalpa hnen thlen theihna te a nia. Chutiang zawnga kan nun min khalh kal a, kan nun min siam tha thei. Kohhran ho hi hrisel taka min than len tir thei chaw kan mamawh hle mai. Chaw a tui kan tih zawng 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 hi taksa ah pawh kan mamawh a lo ni vek lo ka tih tawh ang khan Pathian thu ah pawh hian ngaihnawm kan tih zawng te, kan duh zawng ber ni a kan kan hriat, kan duh em em, ei reng mai la a hei cho hian i ka duh kan han tia kan han vawn tlat ang chi te pawh hi. Lehlamah chuan kan duh zawng tam tak te pawh hi kan thlarau lam nun tana kohhran ho te pawh kan chhan lenna tur ber a lo ni chuang lo. Chuvangin Pathian thuah hian hrisel tak a awmin ka hria. Kan nun min khalh ngila min siam tha thei, kan nun nen lam, tin mihring rilru nen lam min siam tha thei a awm a ni. Zirtirna hi a pawimawh khawp mai a. Tunlaiah hei mental health te an tia, ah rilru hrisel, Bible pawh hian a sawi lo a ni miah lo, in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u tih te pawh hi rilru hrisel zirtirna a ni a, rilru thianghlim, rilru dik tak nei tura zirtirna a ni. Chuvangin zirtirna hian Kan thlarau lam nun hi min ti hriselin min ti hrisel lo thei a ni. Zirtirna kha hrisel that loh chuan kan thlarau lam nun i kohhran hote hi a dam dawn lo. Kan hrisel dawn lo reng reng a ni, kan ei kha a hrisel a ngai. Kan thatpui, kan hriselpui tur zirtirna hi a awm a ni. Chu chu nei thei tur pawh hian tawngtaina nen Pathian kan rawn tam a pawimawh hle in ka hria a ni. Kan tan thanlenna kawng, Krista anna kawnga min hruai thei Pathian thu, amah min hnaih tir thei. Chu chaw tak chu vawiinah hian Kohhran hote hian kan mamawh em em rualin kan la mamawh zel tur ni pawhin ka hria a ni. Chumi chungchang thuah chuan a tawp ber atan Mathaia bungli thuah khan thlalerah Isua ni 40 teh meuh mai kha a han awm a. Tah chuan a ril a ṭam ta a, thlemin a awm a ni. Khata Isua thlem a awm khan ngaihdan mai mai hmang khan thil a lo kal bik miah lo chu zirtirna a pawimawh zia chu Setana khan tihziak a rawn tlawh chhan ta a ni. Kan sawi hmasak lamah khan inzinga mi tam tak hi zirtirtuah te lo awm suh u. Zirtirtu chuan rorelna nasa zawk kan tawh tur thu kan hmu a. Hemi tumah pawh hian Isua thlalerah khan Setanan Pathian thu tihziak hmanga rawn bei teh reng chu mawle. Mak khawp mai. Mahse Isua chu thlem hneh rual a ni lova. A belna tur dik taka Isuan a lo bel chat chat a, a buai lo reng reng a ni. Setana chuan remchanga a rawn zawng a, a hun lai taka a mamawh nia a hriatna zawnah a rawn bei ve a ni, Pathian thu hmang khan. Vawinia pawh hian kan thlarau lam nun tan ni miah lo, kan mamawh ve tho ni a lang phenah hian, Pathian thu hmang hian, zirtirna hmang hian nasa takin Kohhran ho kan lo buai tawh thin a ni. Zirtirna ngaihdan, pawm dan in ang lo, hmuh dan in ang lo te nasa takin Kohhran ho ah kan lo buai phah tawh thin a. Hun kal zel tur atanah pawh hian Fing taka hemi kawngah hian thil thlir thiam pawh a ngai hle dawnin ka hria. Chatuan ram hawlh tlang, khawvela ro kan relna tur leh Pathian ram thlenna tur a ni emaw? Chumi chauh ni lova chatuan hawlh tlang Pathian thu, chatuan atana dik reng tur Pathian thu, thlarau lama kan than lenpui thei, kan nun min siam ngil thei, rilru kawi deuh deuh leh rilru hrisel lo deuh deuh te pawh hi kan tam viau chuan Kan inzirtirna kha a lo hrisel tawk lo a ni maithei ni. Thil tam tak in sawi kha dik lo ka rawn tihsakna cheu a ni lo va nia, ka sawi duh in hrethiam ang. Mi in chaw tha a ei chuan kan hrisel thin maw? Taksa tana tha lo tur, hnawl ngama a tha tur a hriat zel chaw tha. Chaw tha ah chuan vitamin te a awm a, A thil tha tam tak awm a, chu chu miin a ei chuan a taksa pawh a hrisel a, a thatpui thin ang hian Pathian thuah pawh chu ti tho tho chu a ni. Kan thatpui tur, kan hriselpui tur, Kohhran ho hi kan dam khawchhuah a, Pathian ram thlenga Lalpa leh Kohhran ho te hi kim taka kan inhmuh a, Kan lo hrisel a, Krista Kohhran ho a taksa hi tha taka kan than len zel theihna tura hrisel taka kan awm theihna tur chuan kan zirtirna thu te hi a hrisel that a ngai hle in ka hria. Kan nun, kan taksa, kan rilru nen lama min hruai thei a ni zirtirna chu. Khawvelah pawh zirna kawngah mi a kal chuan an zir a, finna kawngah min hruai thin a, kan fin phah hle a. Zirna te hian mihring nun min chawi kang a, hriatna lamah min chhan len tir a. A kan thu hriat te hian kan nun kawng thleng hian min kai hruai thin a ni. Chuvangin Kohhran ho hi kan dam tlang em? Kan hrisel em? Kan hrisel lo viau a nih chuan Hrisel ngei ngei na tur Pathian thu, kan than len zel na tur Pathian thu a awm dawnin ka hria. Chuvangin chaw tha zirtirna hrisel Kohhran ho hian kan la mamawh zel dawnin ka hria. Pathianin a thu mal min sawm sak rawh se. Ka hun ka hmang zo ve.